Ta chauh ka ni, bung thumna ziaktu Judy chhak chhuak. Hmangaihzuali point of view. Ruatfela lo let leh hnuah eitur kan ei sawk sawk a, ka ei tui lo tak zet. Ruatfela hmel ka hmuh hian inthiam lohna lian tak ka nei. Ruatfela hi then dan ka ngaihtuah ang a, Brandon-a hi hmuh loh ka tum char char bawk ang. Ruatfela'n basketball an practice na en tura min tih deuh tlat avangin ka thu ve ta reng a, mahse ka awm a nawm lo deuh avangin bus ka chang ta ringawt a. Bus a lo thleng a, luh ka tum chiah chu ka hmaah tak SUV car dum nalh zet a rawn din chuan ka ding ve chawt mai. A chhunga awm te erawh tute nge an nih ka hre lo thung. Car chu kal hualin bus ah lawn ka tum a, mahse ka hminga min koh rih avang chuan ka hawi let zawk mai. Chhun lama ka hmuh Brandon-a thiante pahnih kha an ni. Enge, Brandon-a'n ui angin hmangaihzuali kha zui reng rawh a ti cheu ami? Ka nin ve tawh em avangin ka ti hlak hlak a. Ui kan ni reng reng lo, pakhat zawk chuan a lo ti pawr ve hlur a. In hauh em mai, tih pahin pakhat zawk chuan ka dar a rawn beng thak thak a. A thianpa pakhat zawkin ka dar lehlamah a rawn vuan ve vat a. Hei, enge in tih dawn? Ka lo ti vin hlar a. Brandon-a uite pahnih hian Brandon-a bulah kan hruai kan hruai che a ngai tlat mai tih palh bawih te tih pahin an car awmna lamah min hruai phei a, min thlah vat ru ka hmu peih lo ka lo ti ve ngar ngar a, mahse an chak lutuk ringawt. A hma Brandon-a'n min tih lui ang chiah khan motor-ah min nawr luh min luh tuir lui a, chhai proof lawk awmna ngei kha a ni bawk. Kan tlan fe hnuah ama Brandon-a min hruaina inah chiah khan motor an ti ding a, Motor atanga an chhuah rualin ka awmna lam an rawn hawng a, Lo kal rawh le, Brandon-a'n a nghak reng tawh che a nia, an tih chuan ka chhuk ve vat. Ṭankual velin awmzia a nei dawn lo tih ka hre miau a. Inchhungah chuan kan lut a, room pakhatah min dinpui a, kawngka an hawn chuan room a ni hauh lo. Kailawnah chuan kan inzui thla zel a, cement dahna room ni awm takah hian kan lut a, ka awm a nuam lo nghal ruih mai. Ngati nge hetiangah hian min hruai le? Brandon-a hian nichina ka biak pawr vak avang khan min hrem a tum a mawni le? Ngati nge hetah kan kal? Ka ti sep a, ka kut te chu a thlan hul dup tawh. Min chhang hauh lo, a hnu rei vak lovah chuan room-ah Brandon-a a rawn pen lut chhat chhat a. Heta hi ka princess hi a awm e, vawiin i hmang nuam em? tih pahin ka biang a rawn chul thuak thuak a, a kut lak thlak sakin, Ngati nge hetah hian ka awm Brandon? ka ti sup a. Min en vang vang hnuah, Hmuh tir tur che ka nei a, a ti sup a, ka kut rawn laiin a rawn chhuahna room lamah min kai phei a, room chhungah chuan min luh tir hmasa a, ka rin aiin a inchhung hi a zau zek mai, room inphum ruah a tam tlat, room chu a zim em em hran lo. Room chhungah chuan chair pahnih a awm a, tah chuan mipa pahnih an thu bawk. Mahse tunge an nih ka hre thei lo. Brandon-a chu ka va en a, Tute nge an nih a? ka ti sep a. Brandon-a'n min rawn kaiin chu mite awmna lamah chuan min hruai phei a, Surprise! a ti sup. Brandon-a ka enna mit la sawnin ka hma mite chu ka en a, ka phu zawk mai. Hmanzara min khawih tumtute kha an ni. An hmai chu a thi hnuang a, Eng eng thil ngei tih a? ka ti khur hlak hlak mai. A hmaa ka tih daih tawh tur ka ti a ni tih pahin pakhat chu a hnek pawp a, Brandon, ka ti fiak that mai. Ka awmna lamah rawn phei lehin rap awm zetin a nui a, room ah chuan mipa lian deuh deuh pali vel an rawn lut nghal bawk. Brandon, eng thil nge tih i tum? Tawlh hnung datin ka ti a. Brandon-a chuan ka kutah rawn vuanin an sawisak te pahnih hmaah tak chuan min dintir a. He mite pahnih hi nangmah pawngsual tep tu che kha an ni. Awm lo phei la chuan tunah hian i thianghlim tawh hauh lovang. Tunah an thil tihsual man an hmuh ngei a ngai ang, tih pahin a hnung lam atangin thil a rawn phawrh a. Nangmah ngei hian i ti duh em? tih pahin ka kutah silai a rawn dah ta mai. Ka kut laksawn ka tum chuan a rawn vuan vat a, a kutin silai chu nghet zetin min vawn tir a. Ka mittui a tla pur tawh, pakhat zawk chalah tak chuan min tin tir a. Brandon, ai ka duh lo, ti suh, tih pahin ka tal vak vak a, ka kut laksawn ka tum ve ngar ngar. Mahse a chak lutuk ringawt ka thei thak lo. Princess pawngsual che an tum asin, tunah chuan an thil tihsual man an hmu ngei ang, tih pahin silai chu a load ri khep a. Brandon, khawngaihin ti suh, police hnenah hlan zawk mai rawh, FIR ka theh lut ang, khawngaihin that suh, keimah avang ngat phei chuan ti suh, khawngaihin, tih pahin ka kut ka la sawn a, ka mittui chu a sur zung zung. Kan hmaa mipa pahnih chu na tih avangin an rum dur dur a, min pawngsual tum mah se thi tur em atan chuan ka duh lo. Chhungte an nei ve ngei awm si a, a bik takin Brandon-a kutah hian thi lul suh se. Brandon-a chu a ngawi reng a, ka kut chu a la a la thla ve zal zal a, ka thaw hawk mai, ka lawm lutuk. Lungngai suh Princess, i hming a lang hauh lo vang, a tih hnu lawkah ka inrin hmain silai vawi hnih a puak ri thuai mai. Au vak vakin ka beng ka hup a. Thawm a ri thuai a, min pawngsual tumtute pahnih chu an boral tawh tih ka hre nghal. Silai ri a tawp hnu chuan a reh duak mai. Boruakah chuan thil rim chhe deuh a leng chum chum a, ka khur nasa lutuk ringawt. Ka taksa kut tha chak deuhin a rawn kuah a, Brandon-a a ni. Princess engkim a tha vek ang, ka beng bulah a rawn ti sur sur a. Inhnit feih feihin Brandon-a lam ka hawi a, a hmel chu a la pangngai reng, engmah danglam a awm lo. Hetiang em em a misual hi a nih ka ring lo asin, ka hlauhna tih reh tum hram hramin ka en khiau a. Ka bianga a kut pahnihin a rawn khuap run a, ka biang a chul hauh hauh mai. A kut chu a lum pup a, a silai kahna vang a ni ngei ang, nichin kha chuan a vut thlur si a. Brandon a rawn kuh Brandon-a a rawn kun hniam a, ka beng bulah ka sawi tawh kha, tumah second chance ka pe ngai lo, tih pahin mitthi ruang awmna lamah min hruai phei a. Ka lu ka hawisawn lo nan a kutin nghet zetin a vuan a, ka luak a chhuak tak zet. Mitthi ruang hetiang ang em em a hnah hian ka la hmu ngai lo. Chuan thisen nena an awm nuai hian vawi khat mah ka la hmu lo. Ka mit ka chhing ta tawp a, ka hmai zawnah a rawn thaw lum ham ham mai. Hre reng rawh, i bialpa nen in inthen vat lo chuan hei hi a chan tur a ni mai, a ti hrawk a. He mite pahnih la bo vat ru, chuan a ruang hi ka sawi ang khan ti ang cheu. Room chhunga mi pali ding ve run te en pahin a ti a, ka hlau chu ka khur der der thei. Mitthi ruang an rawn lak hnu thleng chuan ka en zui reng ta ringawt a, ka ding rei tawh lutuk ringawt ka inring hman lo. Ka luak ta vak a, Brandon-a'n min rawn pawm nawlh mai. A awmah hmai ka phum a, mitthi ruang an la chhuak lai vel ka en duh loh vang a ni. Brandon-a chuan room ni awm takah min hruai lut a, khumah chuan dim tein min nghat thla a. Bathroom-ah lutin rei vak lo hnuah thawmhnaw ha lovin a rawn chhuak a, a kutah towel huh a keng bawk. Lo hawi rawh le Princess i hmai ti fai ang tih pahin ka hmaia ka luakna kai nuai chu a rawn hru fai a. Brandon-a'n min khawih hi ka duh hauh lo, mahse tunah rih chuan ka chau em a ni. Tualthattu nen room khata awm hi ka duh hauh lo. Mahche, mahse ka che tha thei miau si lo va. Ka meng siar siar a, engtin nge inah hian ka awm theih ka hre lo. Chuan ka thawmhnaw pawh a lo inthlak vek tawh. Brandon-a room-a ka awm khan rei vak lo hnuah ka muhil nghal tih ka hria. Kha mite pahnih thih dan ringawt kha ka rilru a awm a, an lu ah tak a kap a nih kha. Muangchangin ka tho chhuak a, ka phone-a message lo awm va va chu ka en a. Ruatfela a lo ni. Inhnuaiah ka nghak che tih te mai hi bathroom ah lutin ka in en vang vang a, ka dang vek ka mit hnuai chu a dum kulh a, zombie ka ang lutuk. Class kal pawh ka phur lo tak zet. Ruatfela hi ka then vat a ngai dawn si a, inthlak suk sukin inhnuaiah ka chhuk a, ka nu leh pa te ka kal tur thu ka hrilh hnuah ka chhuak nghal. Pawna ka chhuah chuan Ruatfela A motor nghenga lo ding chu ka hmu a. Good morning hmeltha nu tih pahin mi rawn pan a, chocolate ka kuta a rawn dah chuan Morning ka lawm e ka lo ti ve vat a. Hetia min duat hi a nuam ka ti, mahse a tawpna tur a ni tawh dawn si a, ka ngai dawn tak zet. A perfume rim ka duh em em te hi engtikah nge ka hriat leh thei ang? Min rawn en chuan za lo deuhin ka nui suk a. Ngati nge i va hlim loh hmel ve bawihte, i mumang a tha vak lo a mi? A mit ko san akin a ti a. Aw tih pahin ka bu nghat. Min en vang vang hnuah, Aw le, ka lang ka thil pek che kha ei ngei ei ngei ngei la tih pahin ka bag ah a rawn la a. Ka bag a rawn la a, Ruatfela chu hei hi ania ka duh em em chhan, mi a kher thiam lutuk hi. Motor ah chuan ka lut vat a, a thil min pek chu hawngin ka ei nghal mial mial. A lian tha bawk a, puar hnawk na tham. Motor chhungah rawn lut ve in ka awmna lamah a rawn awn hnai a. Thil dik lo a awm chuan min hrilh vat dawn nia, a tih chuan ka en vat a. A mita min ngaihtuah zia ka hmuh chuan ka hnuk a ti ul lek lek. Engtin nge ka hrilh thei ang? Muangchangin ka lu ka bu nghat a. Awle, class banah ka hrilh ang che, tunah ni rih lo, ka chau emai. Tunah chuan i bulah hlim deuha awm rih ka duh. Vawiinah chuan tumah kan inkarah rawn lang rih lo se ka duh ka ti sep a, ka mittui a rawn tling piau tawh. Ruatfela chuan min en reng tih ka hria a, a lam hawi turin ka biangah a rawn dawm a, ka mittui tla chu a tuai hul a. Hei, hei, tap suh le, i tah hian hreawm ka ti ka tih thin kha, tih pahin ka hmuiah a rawn fawp a, kan chal a insik tir vang vang bawk. Engpawh ni se min hrilh dawn nia, ka hmangaih che tih i hriat kha, i harsatna chu ka chinchvel pui ang che. Ka awm hi tunah rih chuan hlim la ka duh ber a tha em? a tih chuan ka bu leh nghat a. Ruatfel engkim avangin tihpalh engpawh lo thleng se ka hmangaih che tih hre reng rawh aw. Ka tan chuan ka engkim i ni, harsatna i tawh ka duh lo a, i nat hian ka lo na ve thin, ka ti sep a. Ka mittui a tlak leh tawh loh nan ka insum chang chang bawk. Rawn awm hnaiin nghet zetin min kuah a, Bawihte tap suh le, engkim a tha leh vek dawn alawm, tih pahin min fawp leh vang vang a. A nuih chuan ka lo nui ve var var mai. I nui hmel mawi tak kha alawm ka hmuh duh, ka hnar rawn fawh zeuh pahin a ti a. A motor ti nungin kan tlan chhuak zui nghal a. Ngawi rengin ka thu a, Ruatfela hi ka khawngaih tak zet. Class chu boring ka ti tak zet. Vawiin ni hi a muang bik riau hian ka hre leh nghal a. Class ban hunah Ruatfela ka then dan tur ringawt ka ngaihtuah a. Class ban huna Ruatfela ka then dan tur ringawt ka ngaihtuah a. Ka rilru a buai ve tak zet a ni. Basketball tournament a awm dawn avangin a then an chhuk thla diam tawh a, Ruatfela te team pawh an tel ve ngei dawn. Basketball court lama chhuk thlak ka tum lai mekin hmangaih tih ri ka hriat avang chuan ka ding chawt. Ka hnung lam ka hawi a, tur dang a ni lo. Brandon-a uite pahnih bawk te kha an ni. An hming ka la hre hauh lo. Rum deuhin ka melh a, ka be chak viau lo asin le. Midang karah chuan ka inzep lut a, Hei, lo ding rawh an tih chuan ka kal chak sauh. Ka kalna ka en lo bawk nen mi ka su dawt mai. Anna ti hlakin ka hawi chhuak a, mipa lian deuh ding run nen kan inhmachhawn run mai. Brandon-a nen a inrual vel ang. Kawngei kal dawn a, a ti sup a. Tu ngei nih ka lo ti hlar mai. Mawizuala a ti leh sup a, ka la hmu ngai hauh lo. Tha deuhin awm ang che, tlanchhiatna tur i nei hauh lo a nia, a tih chuan ka hlau leh tan der tawh. Hnung lamah ka tawlh hnung dat a, nichina mipa pahnihte pawh khan ka awmna an lo thleng der tawh. Enge in duh a, Brandon-a uite pathum ang mai, ka tih chuan Mawizuala intipa chuan engtin maw? tih pahin min rawn khawih a tum ta mai. Ka lo indang vat. Mawizual khawih suh, Brandon-a'n a hriat chuan a pawi viau ang, pakhatin a rawn tih chuan a tawp leh rih a. Hmangaih, i bialpa nen dar a rik hma ngei a, in inthen loh chuan a pawi ang. Brandon-a'n class banah a rawn lam ang che, Pakhatin a tih chuan ka meng phawk khawp mai. Engtin maw? A theih loh. Mi a damdawi inah kal turin in lo hrilh dawn nia, ka tih tur chu ka hre chiang hle bawk, ti pahin ka hma a mipa chu ka namsawn dawr a. Basketball court lam panin chhuk ka tum a, mahse an awmna lam hawiin chuan in hotupa chu in lo hrilh dawn nia. Lam ka ngai lo, basketball tournament a awm dawn a, ka zu tawiawm ve zawk ange, ti pahin ka inher leh hmak a. Step ka chhuk thlak lai chuan Ruatfela ka lam panin nui sangin a rawn kal a, ka lo en tawp, ka zawn a rawn thlen rualin min rawn kuah thak a, midang ho chuan min en duh khawp mai, a thenin min kawk a, an phun leh sar sar thin. Mi tamna lai tak a ni kher bawk si a, Ruatfela ngei tih a, ka ti sep a, I la hre vat mai ang Bawihte, tih pahin ka chhukna step ah bawk min chho pui leh a, Room pakhatah kan lut a, kan classroom a ni hauh lo. Kawngka chu a inkal ri khep a, ka awmna lamah rawn pheiin ka kawngah a rawn kuah a, ka hmuiah a rawn fawp nghal buan buan mai. Kei pawn ka lo chhang let ve vat, ka nghawngah a kut pakhat a rawn dah a, a kut pakhatin ka taksa a chul kual ruai bawk. Min fawhna thlahin ka nghawng a rawn fawp a, a duhthawh khawp mai. Love bite siam a tum tih ka hrethiam ve nghal. Ka bialpa a la nia, Brandon a pawn hmu mahse a hauh em mai. A thinrim thei lovang, mahse Ruatfela hian a tur palh ka hlau. Ruatfel ka ti sep a. Bawihte, game siam hmain he thil i tih lawk ka duh a ti sup a. Ka taksa a chul kual ruai a, ka hmuiah a rawn fawp leh nghal zat bawk. Hmangaih ka chak lutuk a ti sup a, a awm dan a dik lo tih ka hre bawk. Ruatfel tawp rawh, englo hrilh tur ka nei tih pahin a kut ka lak chhawn sak a. Ka tihpalh bawihte ka a sawi zawh hma chuan Ruatfel tawp turin ka duh hauh lo che, mahse ka thei lo, hrilh tur che ka nei a, i zin hlana thil thleng a nia, ka chawl dawt a. Engtin nge bul ka tan ang? Enge thlenga bawihte min hrilh rawh tih pahin min en reng a. Enge thlenga bawihte min hrilh rawh tih pahin min en reng a, ka sawi hun a nghak tih ka hre thei. Ruatfel engtia sawi tur nge ka hre lo, mahse ka ka sawi zawh hma chuan Ruatfel heta i awm em? tih ri avang chuan ka chawl dat a, Ruatfela chu a phun deuh hluk a, Tihpalh bawihte tih pahin kawngka lamah a phei a, kawngka chu a va hawng zui nghal. Enge ni ta Matthew? a tih ri ah chuan ka hawi ve vat. Kawchin a zawng che a, midang ho an rawn thleng tan tawh a nia, thiante chuan an ti a. Awle, ka rawn chhuk ang, a tih hnuah kawngka khar lehin ka awmna lamah a rawn phei leh a. Tihpalh Bawihte, i bulah Game tan hma a hun hman ka duh nen tih pahin min rawn fawp vang vang a. Muang changin a hmui la sawnin a biang sum lang kalhin a nui a. Awle, a beng bulah ka lo ti ve sep. Aw taka, min hrilh tur i neih kha a tih chuan ka en vang vang a. Ai, a pawi lo inkhelh zual ka hrilh mai ang che, va kal tawh rawh. I tlai chuan in coach in a hrem palh ang che ka tih chuan I chiang maw? Ka biang rawn chul pahin a ti sup a. Aw, teh reng mai, va kal tawh rawh, inkhelh zuah kan inhmu dawn nia, tih pahin ka nam sawn a. Aw le, game a zawh ve leh kan inhmu dawn nia, tha deuhin kan sawi dawn nia, ka hmangaih che, theihnghilh ngai suh, tih pahin mi rawn kuah a, nghet zetin ka lo kuah leh nghal. Bai, ka hmangaih che, tih pahin ka fawp zeuh a, a kal lai chu ka en reng, ka mittui a tling leh pam tawh. Ka hmangaih a, ka ngai dawn tak zet. Ruatfela chhuah hnuah chuan room ah ka la awm ta reng a, ka ṭah chhuak chu a intur et et ni maiin ka hria. Ruatfela hi ka hmangaih tak zet, ka ngai dawn hle bawk. Mahse Brandon-a hi tunge a nih ka hre lo, ka haw hle bawk a, tualthattu nena inhneih vak ka duh hauh lo. Ngatinge kei kher min thlan hmeichhe dang an tam nen? Bathroom ah lutin ka hmai ka phih thuak thuak a, Ka locker ah pheiin ka thil mamawh vel ka la a, game an la tan har dawn bawk a, ka hmanhmawh lem lo. Zirtawp ni a ni bawk a, mi pawh an tlem pharh mai. College atanga ka chhuak a, bus a haw leh mai ka tum. Game an la khel har dawn si a, ka la kal peih lo. A hranin ka kal leh mai a ni ang chu. Bus stand ah chuan ka ding deuh reng a, vawiin chu mi an tlem hrim hrimin ka hria. Ka phone a rawn rik chuan ka la chhuak vat a, mahse ka phone a ni lo, Brandon-a phone zawk kha a ni. Message lo awm va va chu ka hawng a, misual pa tang a ni. Class in lak zawh velah ka rawn lam ang che, i bialpa nen khan in inthen tawh ngei ka beisei. Mawizuala bulah min rawn lam suh se i lo ti a ni maw? In college kawtah min lo nghak ang che, i awm lo a nih chuan a pawi viau ang. Ka message hi min reply vat lo a nih chuan hremna i pumpelh hauh lovang. A tih hnu lawkah message a rawn thleng leh nghal a, Khawi laiah nge i awm a hmangaih zual? Kha pa nena ka hmu dun cheu a nih chuan a pawi khawp ang tih hi a lo ni. Ka meng kawk mai. Ka phone chu ka bag ah ak tha in ka bag a ak tha sawk sawk a, ngati nge min kal tir ve mai thei lo. Ka awmna bul velah a awm ringin ka hawi kual a, min rawn hmuh hma ngei a kalsawn vat vat a ngai. Kalsawn ka tum lai takin ka hmaah SUV car a rawn ding ka hmuh chuan ka tawp chawt mai. Motor hnung lam chu inhawngin Brandon-a ngei mai chu a rawn chhuak a. Tlan ka tum lai tak chuan ka kawngah a rawn man chawt a. Min thlah rawh ka ti hlak hlak mai. Ka thusawi chu engmah hre lo ang nghakin a awm. Car chhungah chuan min theh lut tawp a, ani pawh a rawn lut ve nghal. I mawl deuh ami? Min kaltir rawh ka la ti hlak hlak reng a. Kal rawh, a driver pa chu dam thlupin a be ang lawi a, ka nghawngah rawn vuanin seat nghen chhan chu min toh tir dawt mai. Anna ka ti vin that a, ka kut chu rawn la in a hum lum vang vang a, a chak lutuk ringawt. Engmah sawi lovin hma lam a melh ngur a, ṭanin awmzia a awm dawn lo tih ka hria, a lungawi lo takzet tih ka hre thei bawk. Ka mittui bawk a rawn hnai leh kuar tawh. Ngati nge maw ka ṭah belh sawt em em mai le? Ka inhnit feih a, ka ṭap tih a hria a ni ngei ang. Tlemin a inthlah dul deuh a.